Argentina 3, Jordan 1. Argentina hian knockout stage an ru chian to wangin an coach Lionel Scaloni chuan an starting lineup a player pakuangot a thlaka. Lionel Messi po bench a thut thiu ni. Chati chung chuan Argentina chuan in khen an thunun ne viawa minute som pakuana Giovanni Lo Celso chuan moi takin free kick atangin goal ma fuai a ron thuna. Chuan minute som thum pakhatna Jordan penalty box chunga fall an siam awangin penalty pe kan nia. Chuan Lautaro Martinez chuan zam mi levin a pet luta. Chuan 2-0 in man fuai ta first half alo zota ni. Second half a hianin Messi ron lut ve ta chuan cholok nu a hian Jordan lam hian in counter attack mangen ron no ve ve maya in khel po munom zual vio maya minute sum nga panga alo ni chuan Jordan lam hin moi taking ball an han plan puya esan hada first thazet chu Musa Altamari chuan aron pet luta hi tun tournament a Argentina in goal an chua masak beron ning he ni chuan minute sum rokna Messi ron luta goal an chua nulok hianin Scaloni chuan bawak thlak tumin Messi te Alexis McAllister le Thiago Almada te aron da lut tange ni chuan minute somri athalo ni chuan Lionel Messi chuan ama an fall na tanga free kick alo chu moi takin aron pet lut ta chuan score hi 3-1 in khel hi lo zota ni helai hin thil lang sak zol pui te kan han sei thuak nga Lionel Messi record thar aron siama World Cup game seri zone in goal athun tingta hi World Cup chanchina theng ma saber ni nge ni tun tournament a ringot po hian goal voi rok lai athun to emponi se a record siam na chi khumi World Cup game seri azona goal thun zat kharon ni ta ni chu chuan player tam tak chol hadam tir ma se Argentina tlar ma le tlar lai an thok thle ti lang chianga player thar te le tle ma experience langa lo nia ngai te po kha an che train an tan chun experience thatak aron ni ta ni ole Argentina hin group chia hian helo nei lovin point kuwa an lo khol khom ta pakhatna an ni chawa group stage hi an zo fel ta ga chuanin Argentina hianin July ni thum zir top mi hian Miami a Cape Verde han ti alam dan hi dik lo mai the chumin an chun round of 32 a knockout stage han khel don to hein khela hi chuanin knockout ani to don awangin Messi po hian bula tran le hal thongai ania Cape Verde la ka hian Argentina hi an chak tlanga ngem ti hi tuna hianin kan long hak le deuh thup to maya hetilai hian Argentina ten an khel ma deuh hianin Colombia le Portugal ten lo khel ve a anni hi chu goal thun lovin anin draw a 0-0 in khel tir phat atangin Colombia lamin ma takin goal thun tumin an ron no hal vaka minute khatna chau ani in John Cordoba chuan goal lu na chance thalut tuk tak mai ron neya ma se Portugal keeper Diego Costa chuan hausa takin alo dang chat mai ni anhu deuh hian Portugal lampang hen on no let bele win Bruno Fernandes chuan penalty box chung tawin goal thun theina thazet mai neya ma se Colombian keeper Camilo Vargas chuan July goal local chu opui takin alo dang vele thungta ni second half alo nia Colombia bok hian in ball an changhem jok tat maya amaro chu Portugal keeper Diego Costa hi ache tha chhunzawm zela atopa pechon player of the match ani hial tani antiani ole minute som kuwa alo nia in khel top ton tre pa hian Colombia captain Davinson Sanchez chuan head in goal a ball alut tarap maya chi ain an hlau thongin athan an lom man viawa ma ro chu offside lemte lo ni wang khanin flag an lo lek kang wa he goal hi pom ani talo ni emponi se Colombia hianin points seri an huwa achan chu voi ni an chaklat maya voi khatan draw chu wangjom pakhat na din mun an ron hawa Portugal hi chuanin voi khat chawon chaka voi ni lai an draw wangin point nga an huwa panhi na an ron pomta a emponi se panhi na din mun an ron hauta ka wang hianin July ni thum jo top ni ve ken Toronto a Croatian ma chon le dona Colombia thung chuan Kansas City a Ghana ma chon ve thung dona ni Cristiano Ronaldo kum somli pakhat chuanin khain khela khanin bul a ron tran puya atan tio tongina alut nge maya ma se Colombia tlam hnung lamin an veng deuh tlat maya chu wang chuan goal
a thun thatak tak thei lo ani ber mai angpon ise Portugal lampang hi ti hianin knockout stage kan tia khanan lut chho ve ta thawa an chak chho zel ani chuan Argentina nen hian final a intumna chan som dona chuwang chuanin mi puitena kan enchak MMA le World Cup match ti ho puitu le ti hot tu tur Messi versus Ronaldo khami thlan theina tur chuan an chak chho deuh mol ve ve khangai ta ne dona pe chuanin chak lo kha thiang don to lo ni chak nge ngai to knockout ani chho towa chuwang chuanin Portugal hi final on lut ngei se ti hi kan du em maya tiang pukin Argentina poi final lut ngei se kan duwa chan chu apu nom don ani chumi mu nam tak me chu theng tur chuan tuima zok hian an ti tur ne na chanzel khan ti thei don em ti kha kan en chhonga bon chho don viau ani ole khami chin zong kha hemi thulha chon du dok patang